zanina ko tlang foi tu ten lockdown wanga việc cái tê lấy không nên một cái vốn năng hùng mình phải có một nên rem phép main tiền của mình na phải tắc nền và thiên phải sấy năng hùng nên buat saya juga có phần tê dù rằng là con ta sẽ nên là hùng kan mang thì juga luôn bé maya juga cho sẽ nên là kan thiam lại kan phak ang ngao phát thiên lúc cuối tu kan thu thuần xóa tê nhưng tất cả ngày khác sẽ cũng kan xóm hùng chơi đi lên con đi sẽ cần hun tê cần chọn sầu dễ lắm à, phát hiện thú cần thut lột lụt nào mấy đồ đi là chảo mê, lần tiếp bạc hạt na, bung sầu lại bạc thun trang sông nị lệ bạc na, ăn chia nghe, tin công lập ata vật suy kỹ lệ tu rồi này chuẩn chumi thu alo riat ve chuan pathiami lalpa thu oi tu lo pa kha ni chu ti chuan lalpan a hne na asoya a thu ang nge in lalpan sakai bak nei te na a pe a alo hama asi ta ni chu a pi a era he pa kan chian ne khalai kan duk lai chu pathian ni lalpa thu oi tu lo pa kha ni chu ti lai kha kan lai ni a in zanina kan thu pui tur tak ka helai hi kan du a zona hung kha thu a hian a toi te hian kan sei kan thu lu tu ra ni ko ka thu kan khel tu ra an ko ka thola I pathian ko o helai kan lai te hi nghe căn thứ soi của ta na căn chia te lalpan ao soro se helai hi pathian thu kan ena tunai ku ver thil lom tur te tunai thang thar ten le punnu nung lama ni tena kan tom chok tur thira thla lo khen tur te philo khen tur te in do thu thang lo khen tur te liền hình nó sẽ tắc cần thiết tụ thủ tê lần bắt đầu khắp các thằng in miền xịt chú ngã chuan mi tam tắc hệ một khúc nó tháo lâu thế ngã hiền ăn trục tụ thủ tê mình lâu xịt lọ anh chuan tu là bên khi nó sang mà mi mal in hạ nó sang mà chú ngã chuan mi chân khát chuan pathian không ai na hi không ai na hun ya tổ anh ti te không ai đâu hun hi chu kan la mang me ani ti te ngai dan sang oma mi chen khat e ro chuan pathian te chu gali su a local an nu a rei lo te ten a local don ti to kum tam alian ta ti in kan rin nei a ha dam zong te thamuang zong te in ngai dan kan lo nei a tin zau ta ka ngai dan nei pol kan om boka mitin pol sang ami a tha lo rang lo tia loin da thamuang top te ko kan oma chung kan thamuan na chuan tu la hian in ngai tu chian kan lo ngai ta le ni na lang pathian hian kan that na mang hian aro puina ta chu atum lo nang le ke hian kan thil tha ti mang hian van ram hi kan kai dong lo nang le ke hian kan thil ta ti mang hian lalpa kan ti lung oi zo don ni lo tim lo chung le fel lo chung te kim lo chung le tin lo chung ama rin chana kan kali lalpa du la zo kan chu ma chuan ama rin chan lo ke ma ni fel lam chuan te hian lalpa kan bu don lo ti kan ngai to rangai to chú tì anh đi lộ chuan thế cần sâu răng Christian răng hi lăng pan mình tiền mình lộ cả chân chân trả chuan mình lộ ẻn to chú vào chuan mình thìn lui chặt ngay cái lộ khát to và thiên thu cái nó đồng khoma cái nó soi khoma soi nu mà biang gắn phil mày gắn chặt lộ lại gắn hụt phăng tắt to mà sẽ các chuyện tay rồi chuan anh hi van ra mà cái chuan cả cái về thâu vắng mình tì rưu rưu cắn tắm ổ mày
mani chot lai kanin hua mani la fel kanin ti le kanin puliana fel kanin ti em mai ma se chu ti ni lai jon thil bo re chung lova rui thei thil a bo chung lova sual hian na thok ren si ena tinge mi thazi na chung chu thlen kan ti chuan ke mani fel kan ti na te tha kanin ti na te hi lalpa la ka thin zo lo wa tin ni chu wa chuan I fel lo ang ka fel lo ang ka that lo le ka thin lo ang hian lalpa rin chanin suali I do nga mang ti chuan lalpa lo ro pu yan ka that na lalpa ro pu ti ka to ni chuan lalpa hian mi sin thachak na ringa aro pui na ta choi atum reng lo chuwa chuan lalpa rin chana sual do tura ke kan pe da sual ti chang na thin lung ka lo nei lai po a ke ma chuan ka kin lo ni ma se lalpa awang le lalpa ro pui na turin lalpa chak na rin chan zo ka tia chu sual kong zo lo chu ni lalpa ro pui na tu ne chuwa tu u in siam thar zai lam bu in siam thar na lo chuan he Christian ram za hian tu ma hi ni sual deng lum tura lum lek klak anom lo ni kanin mu chu he mai chuwa ni sual te la ka lu lek klak tu chuan ke ma ni that na ni lo lal pa thil ti te na arin chan de ke chunga ke kan pe angai ni anh tin nghe thì tôi vô phố là chuan đây mà chuan tuần lái thil te vagin tuần lái thil te athang le la vagin mikal sana adi ni chu tuần lái thil ro pui tak tak lo chuak te chang kan tak tak lo chuak te tuần lái thil rual el na le in thi naram atam te du na le o naram atam te hian kan hlok da tur te an mani le kan thil du le o atanga flow na kan nei do na ni chuan he kan do me khipui poi kan plau zo lo wa kan pathian le wa siam tu kan kharau nun nei tu meu ko kan lau zo lo wa chuan chung te wa chuan he kan pathian hi tu lai thil te wa yan kan lo phat san ve fo mai lo mo in ngai tua kan ngai te chuwa chuan voi na hian zanina hian hem pathian thu te hi ani tar ngai thalawin ka thenom pa tar ngai thalawin keima hi he pathian thu he min ei ral se he tu zanina tu na kan soi nge tu lai na wa nga demana tir ko pol po chu alu kal salarin na ta lo phat san ta ang mei lovin he thu hian keima hi min ei ral se chu ta chuan lal pa lo ro pui do na ni chu chu tin ni lo chuan tu lai thil om zia in sia da wang le mu hil tho ha a hun to tak zetani tin sia da wang nei ka soya ni tir go pora lo ke tu lai thil om zia hian he sual ka tho ro pui tak lo khem chin misin ta kan do zo rual lo khem na lo khem hi lal pa chak na wang lo chuan ka ne don lo vali di kan in sia che la poi ma lal pa chak na kan in tu fo hai kami sin na hi chuan reilo te mai hi nin venga chu po chu mit khap kar lo kan misin an chak lo zia mai chu lali su mana tum khan lali su tara mi huaisen em mai petera aoma petera khan huaisen ko pala li su chan nan chun pui thiam beng po asa khanu maya a huai ko ma se thara wa thom lo a ma misin na la li suan tan jet chu mei che ma po la li su ka a phat ta ni khat ro chu wa chuan la li su thara o tel lo chuan dar khuan bai voi thum a phat ta ni he misin ta cha hi chakin sek tul ma se question em mai la kan bua na kan ne zo rual lo kan do ni se ta na ani la chu wa chuan chu mi ne thei tu chuan wa li su len ti na ti kharawa omma renga ro u tin min chilani chum ya kharawa kan omrang lo chuan soli kan nei lo fo tin chung te chuan tun lai thilom zia a min throi lut to a
tuần lái trong cả na à tê tuần lái thèm na liền pui à tê min cắn nị na ăn xéo tê cắn đầu dầu na đi xuống tình nghe thì min à dầu to à đầu tê to cái liam thèm na to rồi nín tía cái rin na cái linh lệ cái sa năng dễ nín thèm na có ai nào vào phàm mi tam ta kan zoom mun samun chu phuri tak alo ni lain mi chen ka chon sum le pai chu phuri tak alo ni a chen ka chuan a me chen mi pat na zon ko phuri alo thinga kha mi chen kha tan chun eng ma lo mai ni thun chu van chu ke ma ni suai na tho to ri kan khiat dual alo a ni wangin ei ma ni lo thing an zel ne thi tu chuan lali suwa kan khiat thinga lali suwa sakna kan in tu ba cái mà đi chắc năm bắt xuân là viên là đi xuân chắc na vàng rồi cái này ngay đi chút thì lâu chút Christian nó mới giá mi feeling thì cái gì ngài hiền hết thì giống hiện làm xuân tan na chỉ là cái chuyện của khác thì hiền lên thì bắt khắp na khăn là soi ya rồi này cũng tar chân chính là soi này chứ rồi này cũng tar chú bắt hiền mitir in là kala ta chuan pathian in thu lo cha sa vakal ta la atia thu soi tu ra hila chumi bak ati tu akhil ya ati tu ra chuan I vakala ga anhe na chuan zan I liak lawanga I ein in hek lawanga I kal la nga ya po I le tu ra ni lo ti ra hila ti chuan le avakal ta soyam chuan Betel mai chama chuan avakala reu bo ma chuan mai chama chuan thil lan alo la me ka ma se chun chulal pa du lo ni ya chun chule lal pa thu ang chuan ve chu mai cham chu hat aw ta a he mai cham kha chimanga a khi pok anga achunga mai cham thil lan va te pu chu alla ta ta do na ni ti ina va aw ta a chu ve na chu la reu bo ma chuan nang kha man ro atia thun lo pe a alo kok chat maya masila ko na kuchu anu le thei to lo khong ta chat me phar le thei ta lo chu ta chunal pa mi te ra chu hey min ti dam le te khai atia ngai dam ten su ti la an lo ti dam le ta a chu mi chan chin chu alo thang ta Bethel zone này nè na chuan alo thing ta alo va thing ta a fa te chuan chu ba chang chin chu lal pa mi tir alo ni ye alo kala alo pa lal pa thu angin mai cham po aw jin nge ya a thu soi te po a takira thleng nge ya ni ti chuan kala lal pa thu ang chuan kal tlam ta ma se zone nei putara chuan ti hian ba ti ni chu a fa te na chan chinam thi chuan khoi ame chumi chu akal khoi kong hinge azok le ilan zota akal na kong tem sil to nu chuan sabeng thum min siamula kan va u mange in ava u ta a ti chuan ava kala nang ma hin ngo zo nei putaran ti chu local la kan he la lo kir la lo la lo in ta che an ti a ani chuan rinom khop nei in ne na le ta eya in tur kan ga ve lal pa thu min pe ang ani lo antia ma se ni chuan ke po lal pa zo nei tho lo kan ni anti ta ni chu ve le chuan a le ta a ne na chuan a ve eya a va in ta a di chuan le a eya in to nu chuan a kal le ta ma se kong la ka chuan ruang an chau ta ni sakei chuan a lo se a lo put som ta a chumi chu mi in a chan chin chu an va hil le zo le tu tan ne na chuan lal pa mi pathian mi lal pa thoi lo pa khan chu alo ti dei me ni zoram hi he khuwa hi lal pa na chan chin tha in min ti ek to a pathian mi kan ni vek to ma se chu ta chuan lal pa thu hi kan lai poi mo em ti ngai to chiang lu lal pa thu oi si lo hian pathian mi hi kan lo ni vek ang e pathian mi Christian za lo in ti tuna an se sa thar bera lo kha chuang 80% an lo ti to a za sum riat pathum vel chu kan ni to me amar chu le kha le chen kha za kan lo ti thi na
chung kara po chuan tual thala te ruk na te wi re na te eng kim sualin na thok si chu em wange pathian mi in ti lalpa thu oi du lo o kan om wang lo chu wa chuan voila po hian in ngai po chiang u zanina hin ngai po chiang u lalpa thu hi kan lo oi na me wen he kan oi lo ni chuan ho u he thi na ko ta tang hian na china kan chia lang khan zona chu tui puya thi na ko ta an oma an long an me long pia lam kha chu long sir kha chu tui ni maya thi na tur mu na oi chu mi mu na tang chuan en tinga ti phi na loya chen mangan em lai khan long ho to pa na zong khan alo lu thâu lấy pathian cầu ro tin là tiền ảo này chứ cái này bao hiện hệ corona vàng thì nó cắn bùn mấy ông tê ni cũng lo cả đi liền hình nó sát tắc kinh dấu lắm chứ mình soi à cho nên mà lo cả hay India là Pakistan năng tì India là China tì in đầu thu thắng lắm pan bài bula soi avec anh em chú mà thì nó chuẩn mình quần mê cả hay muốn nó cho nó thâu lăng bao nó sáng cần chơi là mình chuẩn cần là bù rằng rồi chú mà chuẩn hậu lăng bao nó sáng đi phiền in xiêm thari tu măng cái rồng bò bụi tê cái chân lệ ruột tê ta ra đi lô năng lệ cái ta ra đi thì sẽ là bắt hiền ảo qua xí bắp in xí nó lăng bao này nè để cái lalpa ro puina ring chunga atne da ang chunga katlan du ho poi mo to te lu em chu an jan hem mizoram pe chu kan van nei em maya chu mi pia lama chuan ke ni khua azin zoin kan soi la ge ke ni pia khua pe chu kan fa van nei te lu em hei kan ko theno ma te kan district capital te kan state capital te thi na le he free hian alu chil to mani pe ka chwa rap thak le mai hal chom in tlem te corona group me chu vai de tho khan an kai ni chu dia la ni la chung ke ni hi kan fel wang te kan that wang te lalpa kan rin tata wang te lam ni lovin lalpa khongai na wang zo ka he khua tun theng mai ko chung khong ha te zina mangan kha en kol nga ya he corona la ka po lo vakan de avaro puyen lalpa fakan mo se chunga chung pathian mal som kan do na chang hian ama hu na ra kan mang si lo le lalpan warning min pe na hi ama ko na chang kan thian na kan man lo chuan nakina chuan kan phur zo lo kan la to mam ti ata ro mo chunga chu ho in buat sayang u chumian ni wang chuan khodang te mundam te an suan le ti na lo kan khua ni po hian en ti kam chon he fi po no lu na la ne ma se chu awanga kan suan na ami ot lo hi ro kan fia ta cha ko mai a chang chuan mi sual te chan om tak mi chai kan changa mi cha chan om tak mi sual te na chang ko a te chu wa chuan ni wangin he khua po hin lo khen se chung a lo khen lai po chuan a khen a po chu lo va deu so mo chi lo hi ro kan chep lo ka tu chu wa chu mi mu ta chu lalpa hian ami te si ma hian kan sar kan vei po phala corona kan vei po phala kan thi po phala ni chu mi la ka ta kan tharau nun chan da ba kan mo ani chu wa chuan heng ata hi lalpa ta hi enge chaklo na kani eng hinge lu fuan na kani chu wan chu ka tharau kai buat sai hi kan ti turani ti hi kan char chu akani ngai po chu apoi mo le in ka sia zone kha zone putara kha lalpa thu chu na ka nge ye asoyang nge in mai cham te polo aw chima asoyang nge in ma dhara tilan va te po alo tladar nge ye lalpa thu alo khin zele ma se ato akha na kha
sakin alo pot som ta ni chu wal chu ke ni po hian din na kong kan zo Christian za ti in engamo pathian thuan soi khom na le empui punnan om leksela pathian thuam midang da du khop no le na mani tha in tina theu in kanan ti chu kan fa piang thar chalom em ma se chung te chuan in ngai tua kan ngai si chuan kan rama kan khua kan vera sualein khala zal si chuan mishing fel na le mishing that na mai eng ma ni lo zia le mishing tha in ngai nei lal pan eng ma a mu lo zia kan mu thiam apoi mo chu wa chon ka chak lovani ke zong lal pa rong bol tu hi ka thing lovani he suali ke chon ka do ne lo chu wa chon lal pa chau hi ka chak na ni wang lal pa ka rin san top mayang chu ni lal pa na du ni katang chuan hen chu em ma ni lo ti ong lo reng tu mo tan chuan zu hi khem na ni ni lo wanga to san u pa ho tan pri chuan khem na king ya ni to lo shimanga tu man khem ta ga khem nga ya kon ngai to lo wang kan pastor na thi chu khatiang khan ni ro ma se chu mi ani lai chuan mi tam tak ten kha ka phur ri ta ani lo si a chung ang zong khem na lo khenga ta chu ma se lal pa rin chan ani si lo chuan katang ko ran u pa chuan katang chuan zui an lok lo tin chapo taka alo wan na tak ami sing theinian se na tak lal pa wan song ni le don si a chu ma chuan lo lal pa chau kan rin na kan na lal pa chak na chau rin chana kan kal kha lal pa du dan ter ni chu kharin na tlang sang thin bung tlang sang chang kha lal pa aro ko thei tla lo chu ma chuan in chiam ngai in din thang ngai kan ni kan ke ma ni changa nok lo ka chapo nan kan lo mang si ni chuan kluk na lian tak ani si ni chu ma chuan voina fel tra sual kong ka zolo ti sual lang sar la ka filim te yan in ngai tu thar ko kan ngai le zual lo me tu lai ya chon mai na te eng ang chen nge kan lo kal pui to le ko ran rong bo tu te po hen em ko ran eng tan hen nge ko ran tan an rong kan bol le so ma pakhat te thil pe kan la kho ma in khom ne tu so eng mo om ni khwa thu kan so ya chu mai em ni kan rong bol na tu ti te po kan in chen po ngai to ko ing ka ya pathian tu chon ing tinga ti thu chu sil ro ahuna po ahun lova po atia acham chin thahil adu dan ber ani a mi chak lo tila nun nei lo ten nun an nei theina tura ta na boral ta jong tura local tu kan local kan lar pa isu chuan aniam nung zui tur min tu angin helaya ahim chin le a thachin pathian tu lo hil rumot pia lam pe kan pi tu ro mani lo mo kan ngai to ngai ka sia boral me te o sulang sari soya o tunin muna zumun samna ta me tanien enge kative enge atana lal pala rum bol turunin ti sak zona ti lo kanai kanin ensu avopoi mo em he mun muna hian lal pa bitir na le mi hun na kan ni na zona ten kan lo fel areng mai lo mo mi ten hasatale mang an tu tak an ne ya an mania thulu zek na innu pui pasal kara po soi ngam lo kho tharau boi na po lo nei chu mi ten am plug lu na ngam lo kho pian kan nei mo lo mo kanin ngai to kanin zil chian fo ava poi mo em chu wa chon lal pa chu mi muna ta min da chu mi muna ti tu ra min ti kan lo thel ani si chon a poi do ni chu wa chon in le ta he kho tang hian chu aswal ti tu hi kan thel wang ma se swal hian na tok si ni chuan rong bo tu tele upa tele member zong te pan in ed le na tur hi kan niang ti ringila ho in siam thar tumila zane tang lal pa thu in rei ta kan lo kal to ma na
mà sẽ thì hiền là lâu thì chọn là thu tiền mà a rèn xin kinh lâu in lâu đã nghe min phát phim cột bụi chú vàng chuan cái mà đi in check phát vàng u cắn chân pa rồi ngót mấy cắn check giống in mà ni cắn lên check lâu pa nghe chú vàng chuan cái mà hiền lăng pan em ami hun na zona hiền em thì tu ring nghe min du Samuel a cậu lại cái khát avaru pi em hết theo con hilal pa min tir ta che an tin ni chu wang chuan lal pa hết hi ko me mi tir ta che ti thei tur hian lal pa in tulu tila lal pa hi dor fu din ke ma ni ring tu in ti chep chep zinga po hian kan in clear le ta da pui mo deu mai chu lal pa bung bel thiang lim ni tur hian eng kan ni in ti hi ke ma ni kan extra nga ya ma ni nun hi voin ni kan ni leng hun mani zan la mu chung na ngai to ila khalai chu tiang ngai to chung zum lo tlak kan nei fu mai lo mo a thalai lai chu kan la kan in la mai si lo mo chu wa chu a vai in lal lu bung bel thiang in chu a chung lam ne a pon lam ne lal pan alo le en don si a chu wa chu lal pa man tlak ne tu ra kan thin nung kan sem thar ke mani kan tuai thar fo hi a fa poi no em he thi na tam chi pa yang na le shileng tan min chi ma wanin machine kho sak a boya u le na kan in lava then le rual kan in ring le la chu tiang chuan he thi le wang hen kan om me na ko tlang a chu mi ri lai chuan chu ai poi mo zo kan nun hi in bua sai si lo hian shileng i kan lo to bang te pa om te cho cho heng là cả bộ hiện lang pan in chăm đam thấy ăn một chuan mà sẽ hết thì liền là cả chăm đam na rengot kan bây giờ đi chuan kan kharau nun kan thả tham si chuan kan va phê lệ don si em chứ mà cho hậu lần pa làm hoi lần pa là cả hiện mà đi in X-ray mall among them tức là hiện Qatar Itan kan vai atan in X-ray đi ava poi mo em dân đã cắt ber chú lệ cắt bùi ăn in thâu lấy bát hiền cầu ro thì cái mình mà moni à thế bera trăm này alien đặc tên hiền gan bát hiền thì kan vanga chú mình muốn na changa in siam thằng ngay kan en apoi moni bát hiền này hệ khốt lang ta đã giả ngay em à warning mình bị chọc cả chung ang kara chon he warning hi sual tol bo nan kan pante lal pala kata mission nan kan in pante midang tin lo na hu len nan kan pante kan chania kan in shia wang in lar len nan kan lo mante khotang le kan ram phroi tu te na dan an lo zam lo pan lui na kan lo mante em mà rồi đã đều lết căn này đó là vàng căn ram rô rel tu te là có ta rô rel tu te lu par zut te mun te vin ngày to chưa vào chân hết mình đã hiền lal pa du dan hiền coi mình lal pa du dan hiền cũng có zo em ti kan nhân chiang apoi mo zo kan e zona kha ama kha lalpa lunga ti oilo le maya ni ne via ni devi sual zia pa pon tu ria tia ma sa ni lo lama tarzi lama kal dei me lalpa thin ur thot chu mi nu chuan in tha da emenal pan fa ko le pon loma alo la mu hi zui hetiem ema lalpa lunga ti oilo khan longa muhi chu long captain chuan thâu lai pathian ko ta che ati khan asual ai mu chu ani chu heta kom chuan vai athina ka thim don he ngai chuan ke hi min pai chu pula tu ya min pai pula he khi pui te ya le an tia chu ve la an pai chu ta ka chuan ama chuan asual mo an pur ngam ta
chuang chuan voina hian nang le ke hian he ke mani ta tu ra hi kan sing ngamen he ke mani sual ra hi kan sing ngamen di kan ne na ngaya chumi tu tun sing ngam ngai tu chami lo la fia don bo alo kal le na ni chuan nang le ke hi om ni sual le mi cha abiram te le a ke te le biram te ala di khiar do na chumi hula chuan nang le ke hi te kan lom ve do na kan sual man ni kan la phur ve do na ni chu tu chuan in buat sa ya eng muna nge nang le ke hi kan hoi muna nge kan ho kan na mun le he lalpan min hu na tu ra ta kan lo mut chua kan lo mut khuk san na ma tang yan ho I thova pu lalpa ya va pu ngai te hebram li chang khata chuan ti hian lo te tun lai thilom zia in chen da wang le mu hir tho a hun to tak zetani ti avangin hei ne la ka soyni ti na soya anhoya ro soi thaze tun lai thilom zia hian khovel hi kan ma chon tu ram alo lang ta le maya mizoram kan van nei chia chu lan pa alo soya hun nu na lo khen tur te in do thu tham din sia na lir te hi ani nga free te leng bo kan te alo soi angin mani kum lok ka jong kan ram chu ange tui chak la ma chuan voi kum khata voi za chuan te meu lir nge ani kha thava ganin chun an mungam lova mani lungko lo ngam lo in feel an tan khoma feel an riaka tiang khan mang an tha takin warning milo peto anu lo indo thu thang ina lo be ya India le Pakistan an buaya China le Indian buaya Assam le Mizoram an buaya thisen hial alwa ni kha chuti ang chon kan ram chu warning pe kan lo ni to lalpak ma ga ram in ti lo chi poi kan ni lo lalpan mut kan mut khuk na ta min soi ha atum na sa em chu wang chuan ho ha tho ahun to ani in mai to chiang ang corona tun lai ye sileng bangina lo warning le to kan rama pastor na masaber menan tuara na sat takama an thagina noma ti chuan anu na chan hibina oma chumi pialama kan doctor te kan pastor te tang man tam tak in et ko na hau tak zia ani lan tirna na an lo tuar to a chen tam tak man po in dam na lu chang zo to lova mania pastor thi pe ka chuan smoke pastor thi pe ka chu a bil rum kon nuai som sai chuan ti ka khatiam khan ni to chu tiang chuan kan ram hi min warning to a lalpan har turin min lo beng to a chu wa chon ho in ngai to chuak mu tu lai thina te hiam kan khuwa te min lu chil ve ta ni se kholai ti chu kan soi fo ada chak via wang a khopumi kan kai rei lo via wang ti kan thutlu na ni fo ma se chu ni lai chuan kan ve la hian chu hrilenga wanga lalpa min ben na hian lalpa hnai na la mi in za ti nge mang in chu tam bu eva mo har khat an oma kan vera fil fam kim lo zia te mi tha vek chen na ni lo zia chu alo lang ta phok baya tlang kam ti ti tung kam moi lo tak khotlanga thil khem hriat tu chei tu aum ta aum hial ani chung te chu em fa lo khen nge ni cái mà ni kan om na mun theva thovalal pa kan au lo fa lo chung ang chun heng ang te thilbo te ru te zurui te he suan lo turian lampa la ka ni mi piang thar to te ve kan ni bumun ko pui hi han chu ti la za christianity ko kan ni tu ma bu za mo ku na sa khodan bu kan ni chu ti chung sia chu ma lo khen na chan chu lalpa mi thiam ni ti si na sual aum the ya ba hin chu ang sual chu ke ma ni ya do kan tum chin te ne lo ne kan che chin te ba ni a chu wa chuan he kan nu piang thar to na sual ku kan zo do na kwa kan lo zo the lo na mi lo puar ve tlat chin tu ke ma ni piang thar na theu kha om tlat khlo
chu kan ti nung thar le a thowa kan ni lalpa kan awanga yelo chu tian ni lo chuan bethel zol nei putaram mai khanin kan kalanga atira cholna thutia ma kan sianga ato pa hian thinglo ang hen kan omanga sakai bak nei hian min lo se manga kan din na kan zo na zon ki re thei na chu kan panga tharau thi na kan bang le siam ti hi ka bang law e chu wang chu ho in ngai tua chiang ila zan ni tang hian tun hun tang hian in ngai tua ila a cholna thutia ma om reng sia thinglo anga kan lo na turin ma na kan din na kha enti ne ti dalpan ni ma sra din na chakane imma ngai na ma sa hi ban santa ka wangin atia chuma ngai na ma sa a mai su kristan ne na kan lo tu lu to na pian thar na kan nei kan ti mun lo wa kha ni a chu de ma kan om na ni a chu ta chu ho I thovila lalpa yaw thar le chu ta chuan lalpa lo ro pianga he khwa hian lalpa fak thom lo le anga he hileng lang ta kan mang an nan la ka ta tai lalpan nin san chuak ma na chuwa chung ho he ma ni din hun che wa tangin o khem na kan tong hun na thangin kan lo mu thluk to na tangin kan chak lo na tang hian ho zan na tang hian Isu Krista ro pui na turin o na le ke thara wi chan dama on te na turin thomila lalpa ia ha ti chuan kan ra lalpa choi moi na lo le a ma ngai na ma sa ta o chem bo kan um lo na turin kan thara mun in siam thar le u zamina te avoin chuna te karma salama te thu thata ta kan soi china khang am te khan ra tra a chu hi ka va du te lu len whatsapp lama te le kholai ti ti a te a soi thale mai ti thom ka he tam khop mai ma se chu wanga ro chu in siam thar kan tum lo mi ni o chu wa chu in siam thar tur kha keima chau kan lo nang ma poinia ani ponia kan vai kan ti turani a chuti chuan kan ram hilal pa ramalo ni anga lalpa thu nei na tang alo ni anga o isu krista ro pui ro se kan tom ro se ti ngai lo khan kei mani a theu isu krista chakna ringa se tanam na tho hi kan be ni chuan lalpa cholo ro pui dong so kani chuwa chon kan chaklo na zon te kan fello na zon te kan mutluk na zon te kan fam kim lo na zon te an ang lo wa kan pui mo kan ti zon te chul kan ti zon te ang lo fo wang chung ang mun theu tang chuan ho u thola I pathian ko ro tia pathian le khathum lo so mi lo sia ang hian ho u thoila kan pathian yang theva go zanina ante to te lalpan manso ro se tum tra na nge